Kohhran hi Paul nghe ni mishing sa pho chuanin the church as an institution ti le the church as people ti hi an buai pui khop maya zorama ko hian a buai pui om ve ta viu ni in alang Kohhran hi Paul nghe ani mishing chumi zong pui chuan zo na dang ka zo tang chenga Kohhran hi mizo Christian te min ti pum khat tu nge min chen dar tu Kohhran hi pathian ram ti zau tu nge pathian ram hi Kohhran a kan khung bet Kohhran hi an Isua nai tir chem Isua nge Kohhran hi nai zo chung zo na sang sang I chan na chu Kohhran I hriat dana ai ngat thui khopang Bible Kohhran ti thumal hi Greek tonga ecclesia ti atanga local ania ecclesia ti chu Hebrai tonga kahal ti atanga local ania kahal chu pathian mi te kal khom emo pathian mi te pung khom soina ani ti chuan Kohhran chu pathian mi te kal khom emo pathian mi te in khom hi ani tamaya an kal khom na pola khani lovin akal khom ate ami hring ate kha ani Kohhran chu Bible in mun sang sanga a soi dan hi ti hian toy te in la khom khai khom don tai la Kohhran chu tharau thiang limin ama chen na tura Isua Krista a arem khom Krista taksa te anni chu po chungai tua chiangila an kal khom na pola khani lovin akal khom ate ami hring ate arem khom ate zel kha Kohhran chu ani Paul buai pui tu te chuan Paul that na le ma son na tur an ngai tu ber thina mi hring buai pui tu te ro chuan Kohhran a mi mal tin te that na tur an ngai tu thin Kohhran mangai em Kohhran ta na in pe zo tak a chunga member mal te mangai em si lo hi a om thei ani Paul buai pui ber tu te chuan Kohhran hausa ni te building le thil dang nei that te Paul len le member tam te an ngai tua an ngai poimo bera chu chuan buai pui thin mi hring buai pui tu te ro chuan kan dam tlangim kan thang tlangim tharawa kan nungem ti an ngai tua zok thin zoram Kohhran te po hi kan hausa in a biak in thapui pui te kan nei hlom a chunga loi te hi enge mo kan an le tam le len te po hi apoi mo nima sela Isua kha chu tam le tle ma hian alo buai lo khop moya mi pani emo pathum emo kaminga anin khom na chuan an zinga ka tel zel thin ati mai ni Paul buai pui tu te chuan bithlia nein ram rian kham thina chuwang chuan Kohhran chu mi hring then dar tu in melmak na khen tua kan mang fo thin chu tiang chuan kan siam fo thin apoi em ani mi hring buai pui tu te tan ero chuan pathian mi te zong hi Krista taksa a kan peng pui te kan zom pui te an ne wangin intention na hi a om a thiang lo ani Kohhran hi Paul anga mutlat tu te chuan Kohhran Paul kal tlangin pathian an dor thina Kohhran phe na tangin anin hot puk ve vak thin hei wang hi ni thengem Kohhran mi tak maltlat nuna pachefe fe si hi kan tam viau in alangtlat ani mi hring anga mutu te ro chuan Kohhran kan tel theina hi Isua Krista thi sen zara pathian mi te kan ni na atang chau hian ani ti an hre chianga ma ni le pathian in kar an buai pui thin chu an ngai poimo thin ani Kohhran hi Paul ang chawa mutu te chuan an om na Kohhran Paul kal tlangin rongan bola Kohhran kal tlang le program kal tlang chawa rong bol tura an ngai thin program a anin ngata program kal Christian an ni thin ani chu tiang deuh chu Bible a po kan mua Jericho konga suam mang tok hliam tuar thi chonga mureng mutu te kha ngai tuaila pui thiam le viet chi te kha khang pui thiam le viet chi te khan Jerusalem an program chu that devin an han ti mai the nima sela an mureng kong sira liam tuar thi chonga mureng an muakha an program ponami
อันโปลโปนามีอันนี้ละตาอันบวยปุยมันโลอันนี้ขัดยังข้าอีส่วนอดูโลอันนี้โกชันโปรแกรมกันเตลนันนิโลวินอีสัวคริสตานเนี่ยนะกันอินซอมนะเฮียนมินขัลกัลจอกรอเซโปรแกรมขัลกัลคริสเตียนนิโลวินถ้าเราเที่ยงลิมขัลกัลคริสเตียนกันนี่อภัยโมนี่การทุสอยตัวเตะขางุนตะกินไงตัวเอละกันคายโคมเทเชวินกริงอัตลางกุมนานะก็สอยดูซูมานี่นักโกชันโปเชวัชเนมง่ายตะกรงบอลยาชานี่มาเสละเองโปเลโมกันนี่นะไอชวนคริสเตียนกันนี่นะฮีหลังสารโซรอเซอิสุคริสต์ที่เซนซาระปัทยานีอิสุคริสต์ที่เซนคริสเตียนกันนี่นะฮีโกชันเราปุยจอกคริสต์ตักษามินเตลตีร์ตูอันนี้เสียปัทยานินมัลสอมเสรอเซ